Kum 1983 a ni a, hetih hun lai hi chuan Waverly Hills tih hming la pu mai tur hmun chu tlangpawng pakhat ve mai, engmah in a tihbuai loh, hmun nuam ve tak pakhat chauh a la ni a. Chu tlangpawng atang chuan Ohio River Valley chu a hmuh theih a, Louisville, Kentucky khawlun lutukin a tihbuai phak loh, thawm bengchheng leh boruak tha lo a awm lohna hmun, hmun thengthaw nuam tak a ni. Major Thomas H. Hayes chuan chu hmun chu a hmuhin a it ta em em a, an chhungkaw chenna in tur sak nan hmun duhthusam a niin a hria a, he hmun neitu hmasa ber nihna hi a nei ta a ni. A duh ang ngeiin an chhungkaw chenna in tur chu a sa a, a tirah chuan nuam pawh an ti. Mahse a lo rei deuh deuh va, khaw hlat lutuk a awm chu buaithlak an ti tan a. Hmun reh leh nuam tak, khawpui bengchhengin a tihbuai phak loh leh hmun ralmuang ni mah se, an ngaih anga awlsam a lo ni lo. A fate school luhna tur school hnai ber pawh an hlat em em a, tihdan a ngaihtuah fe hnuah a awlsam ber nia a hriat ang chuan a fate zirna tur school in tur lian vak lo chu a ram chhungah chuan a sa a. Walter Scott-a novel ziah Waverley tih hming chawiin A fate zirna tura a school sak chu Waverley tiin a phuah ta a ni. Waverley novel hi a nupui series ngainat leh duh em em mai a ni a, a nupui leh a fate a hmangaihna a lantirna te pawh kan ti thei ang. Hote in bul an tan a, a fate pawhin nuam an tiin an hlim em em a, nitin chuan lehkha an zir ve rah rah thin. Tumahin he school te reuh te hmangaihna a din hi America a medical institution pawimawh ber te zinga mi a la ni ang a, a hnuah khawvel hmun hrang nasa ber pawl a chhiar tel a la ni ang tih an ngaihruat pha lo. Kum 19 na tawp lamah chuan Silent Killer chuan American mipuite a um kual ta a, Tuberculosis, TB, natna chu a han leng ta tak tak a. Hote, vawikhat thawk chhuah leka inkaichhawn theih natna chu thihpui tham khawp hial a rapthlak a ni a. Khawpui lian leh mawi tak chu chhiatna tual zawlah a chang ta a ni ringawt. Ram puma chhungtinte chuan an hmangaihte natna avanga an ral riai riai lai chu lungngai leh hrehawm ti takin an thlir reng ringawt tih thei an nei si lo. He natna hi a rapthlak em avangin ei raltu tiin hminglim an phuah sak tawp bawk a. A chhan chu chhung lam atangin natna tuartute chu zawi muanga a ei ral vang a ni. Nasa takin an khuh a, thisenin an khuh a, an chau tial tial a, zawi muangin hrehawm takin an thi thin. A enkawlna damdawi hmuh chhuah a nih hma kha chuan TB hi thih ngei ngeina tluk a ni. Louisville, Kentucky phei chu a inṭanna leh a nasat berna lai a ni nghe nghe a. Ohio River Valley a awm a ni a, mihring chen nan a hrisel lo em em a, factory a tam em em a, factory aṭanga khu hrisel lo lo chhuak chuan boruak a ti hrisel lo zual a. Mihring chuap tan tur a pe char char ang a ni a, chu Louisville boruak thianghlim lo sa tawh chu natna hri tan inthlahpunna tha tak a lo ni leh zel a, kian lam aiin pun lam a pan zel a. Kum 1910 ah phei chuan kai awm zat chu en liam mai mai chi rual a ni tawh lo. Inkaichhawn a awlsam si a, TB natna avanga thi an pung zel a. Chhungkaw nuaih khat zelah mi 250 zel an thi ang a ni a, an ramah chuan TB avanga thi an tam berna a ni nghe nghe. Chhungkaw tam tak an inthen a, chhungkaw tam tak an mang a, naupang tam tak an fahrah bawk a. An damdawiin tam zawk chuan TB natna veite chu lak luh pawh an la lut duh lo hrim hrim a. An buaina chingfel tur chuan eng thil emaw tak tih a ngai a ni tiin Tuberculosis Hospital Board an indin a. He natna hi beih let awlsam tak a ni dawn lo va, thil tha tih ringawt a tawk zo dawn lo tih te, an thil tih hian mite hriat reng tur hmun rapthlak a din dawn tih te an la hre chhuak dawn a ni. Louisville Medical Board lam chuan theihtawp chhuahin an buaina chinfel dan kawng chu an zawng a. Damlo enkawlna tur chu hmun fal deuh hlek an mamawh a, midang kaihchhawn awlsam lohna tur hmun an melh a. Major Thomas H. Hayes-a rama school intlawm te a sak khan an mit a la hle a, a hmun chu a rem phian a, thawm bengchhengin a tibuai pha lo va. Factory khuin a tibuai pha lo bawk a, a boruak a thianghlim a, damlo enkawlna hmun atan chuan duhthusam a ni. Waverly School chu hmun lian zawk leh pawimawh zawkah siam a ni dawn a, natural taka damna hmun a ni thei dawn niin an hria. Hetih hun lai hi chuan TB damdawi tha bera an ngaih chu tha taka chawlh hahdam, chaw tha ei leh boruak thianghlim dawn a ni a. Chung thilte tha taka an dawn chuan an dam tha zung zung dawn niin an ngai. He tlangah hian chung thilte chu duhthusamin an hmuhin an dawng thei dawn a. Tichuan, kum 19 sawmah chuan Waverly Hills Tuberculosis Hospital kawngka chu a inhawng ta a ni. A tirah chuan ho tein damdawiin tur chu an sa a, tun hnua mi ang hi a ni lawk lo. Inchhawng hnih thing a sak a ni a, damlo mi 40 atanga 50 bawr vel dawl zo lek tura duan a ni a. A tukverh te chu boruak thianghlim that taka an dawn theih nan zau taka siam a ni bawk a, khawpui boruak chhiain a tihbuai phak lova ngaih a ni bawk. He hmunah hi chuan thingkung thliin a chhem rik siau siau leh sava hram thawm bak thawm hriat tur a awm lo va, a boruak pawh a thiang nuamin boruak thianghlim chuan beiseina a keng tel hial a. Boruak chhiain an chuap a tih bawlhhlawh tawh te chu boruak tha chuan a thian thianghlim vek dawn niin an ngai. An beisei ang ngeiin chu tlang chhip boruak chuan an hah a ti dam suai suai a, khawpui boruak ai ngawt chuan hip a nuam ta deuh. Mahse, chutia TB enkawlna tur bik hmun an han din ta chu an beisei leh rin phak bakin ngaihlutu an lo tam a. An hawng ṭan dek dek tihah chuan an damdawiin sak chu a tawk dawn lo tih an hre nghal. TB vei enkawlna dawng duh chu an lo tam em em mai a, chu in tlawm te, mi 40 aṭanga 50 chiah lenga an sak chuan a dawl zo lo thuai a. Damlote chuan awmna an inchuh a, a TB ai mah chuan a damloteah chuan buaina a tam zawk emaw tih tur a ni a. Nitinin mi tam tak enkawlna dawn theih inbeisei an rawn lang zut zut a, an vaia lak luh sen pawh an ni lo. Duhthala enkawl sen an ni lo va, a tam zawk chu an inhnar haw tawp zel a, beidawng takin an kir leh hna hna thin a ni. Chutiang chu an dinhmun a nih avang chuan tihdan dang an ngaihtuah leh a ngai a, damlo lah an pung tulh tulh bawk si. A hun laia medical construction project lian tham ber chu an buaipui leh ta a, damlo tam tak an len halhna tur damdawiin lian tak chu an sa ta a, million khat leh point khat lai an seng a, tun hunah chuan million 18 man hu vel a ni dawn a ni. Waverly Hills Sanatorium thar chu ropui takin a ding ta luah mai a, hei hi damdawiin lian zawk a ni satliah lo va, TB natna vei damlo te tana an khawpui ve ang a ni a. Damlo tam tak khawpui boruak hrisel lo lak atanga an lak hran theihna tur leh uluk zawka an venhim theihna tur a ni tel a. An sak dan hrim hrim pawh hi damdawiin tak tak tur atana sak a nih tawh avangin duhthusam a ni tawh a, boruak lut tha thei ang ber tura duan a ni a. Damlo ten ni tha taka an dawn theih nan tukverh an vuah tlar dul a, zau taka hawn theih turin a bang chu tukverhin a khat a ni. Corridor zau tak an siam bawk a. A chung chu sang takin an siam a, engkim chu damlote tana damna a nih theih nan uluk takin an duang vek a ni. A chhungah chuan post office te pawh a awm thlap a, water treatment facility te pawh a awm a, tin hei bakah hian hnathawhna tur farm te pawh an siam tel thlap a, damloten intihdam nana hna an thawh duh changa an thawhna tura an duan a ni. Pawn lama hnathawh therapy a nih ber chu. Radio station te an siam bawk a, chutah chuan nilengin hla an play thin a, a changin thu pawimawh puan nan an hmang bawk a. Damlo te diet pawimawh tak an siam sak thin avangin an eitur siamna tur choka felfai takin an duang ve vek bawk a. Chutia duhthusama an duan an sak pum hnu chuan damlo enkawlna hmun atan chuan an hmang tan ta a. An ri ve leh nak nak tawh. Damlo buaipuitu nurse te pen ri chak chak thawm te, damlo khuh bur bur thawm te leh phun ri mar mar thawm te chuan damdawiin chhung chu a luah khat leh tawh a. Chu damdawiin thar chu Tu tan pawh beiseina kulhpui a ni ringawt a. Beiseina sang tak nen damlo tam tak chu an lut ta sap sap a. A tam zawk chuan nungdamin chu hmun chu an chhuahsan dawn lo tih an inhre lo. He nungdama an awm lai thawm ri mar mar a reh hnuah pawh hian thawm chu a la awm reng dawn a, mahse nungdamin an awm tawh dawn lo. Nitina an hun hman dan chu pangngai rengin a kal a, darkar tin chuan chawl lovin TB chu an do tlang a. Ni chhuah rualin damlo te chu an tho va, beiseina thar nen an damdawi tha ber anga an ngaih inenkawlna danglam tak dawng tur chuan an tho sang sang thin a. Kentucky khawlum em em karah chuan rizaiin a chhah theih ang berin an inthuam a, chuti chung chuan ni sa ah an inpho leh a, ni lam chu an hawi a, heng lumna te hian damna a thlen dawn niin an ngai a ni. Engtik lai mai pawh chuan anmahni buai buaiin an buai vek a, nurse te pawh chuan fimkhur tak chung siin theihtawp chhuahin damlohna deuh atanga la na vak lo thleng chuan an buaipui a, an kai ve mai loh nan mask leh glove an bun thlap thin. An hmai an tuam phui vek a, an mit bak a lang ngai meuh lo. Damdawiin a hnathawk zawng zawng te leh an chhungte pawhin he damdawiin hi an chen chilh vek a, a chhan chu khawpui chhunga natna la kai lo te an kai dar an hlauh vang a ni. Mahse le, hun a kal zel a, Waverly Hills chuan kawng thim lama zawh ṭan a. Tihdam thuai thuai an duh lutukna avang chuan treatment ṭha lo leh maksak tak tak chu an hmang chhoh ṭan ta a. Treatment ai mah chuan innghaisakna a ni tawh mah zawk. Thoroplasty, inenkawlna rapthlak lutuk, tun hnua surgeon te pawhin an rap em em ang te chu an hmang a, chuap chhe zel tur ven nan tiin an nak ruh te an paih then thin a ni. Tichuan muangchangin an rawn dam leh thei niin an ngai. Tun ang hun laia hnim hlum emaw a na tur venna ang te hi a la awm lo lehnghal a, harhfim ker kawrin an han khawih a, an na tawrh a rap thlak thei em em a, na an ti lutuk chu an che rawng rawng zel mai a, an che ri chu a thang khawk rum rum thin. Damdawi te kha an la nei tha tawk lo em em a. In enkawl dam an tumna lamah na an tuar hrep thin a ni. An experimental treatment dang pawh hetiang thova rapthlak te hi a ni thin a. Artificial pneumothorax an tih te pawh hi a rapthlak hle a. An awmah nitrogen gas an thun a, damlo te tan thawk a harsa thin hle. Sun treatment an ti mai a. Anmahnia bacteria awm kha thah tumin ultraviolet lamp an hmang a. An vun hi a kang dum ut huam zel mai a, na an tiin hrehawm an ti em em thin. An natna tel miah lo pawhin an treatment dawn avanga an nat belhna pawh hi tawrh tham fe a ni dawn a. Khatiang treatment rapthlak tak tak an dawn te kha an dampui tur emaw an ti tlat lai tak te kha he thil thleng ti rap awm zual em em tu hi a ni a. Duhthlan tur dang nei tawh lo nia inhriain Hlau em em mah se, an beiseina neih chhun a ni miau va, hrehawm ti takin an tuar ve chang chang thin. Damlote chuan tha taka thawk leh an duh avangin an nak ruh te chu an hlan thin a nih chu. Surgery an neih laia che rawng rawng thawm karah chuan tawngtai thawm hriat tur a awm ve reng thin a, a thenin damna an dil a, a thenin tluang tak leh rang taka an inzai theih nan an dil bawk a. He damdawiin chhungah hian beiseina leh tawrhna a kal kawp reng thin a ni. Heti khawpa dam tura an inhuam thui chung leh doctor leh nurse ten an theihtawp tak meuh meuh an chhuah chung pawh hian an natna tuar chhuak zo lova thi an awm reng a. Waverly Hills chu ruang chhuahna hmun a ni deuh tawp a. Damdawiin chuan midang tiral khel lo theih ang ber tura ruang an buaipui a ngai thin a. Damloten beiseina an hlauh mai loh nan leh an dam khawchhuah theihna tura an beih chang chang theih nan an fuih pah reng a, beiseina an siam sak reng a ngai bawk a, a thawktute pawh thi leh dam inkara leng ang char char an ni ve a, an hahin an rim ve hle a ni. Midang ti beidawng lo tur leh ti ralkhel lo thei ang ber tura an ruang sawngbawl dan hi an hmingchhiatpui hle nghe nghe a ni. Damlote hmuh phak lova inzaina pindan lai takah chuan ruang an lak bona. Fit 225 a thui kua kawng ruk a awm a, lei ver a ni a. Hospital chhung atanga tlang bul thut thlengin a kaw thla a. Chutah chuan a rukin ruang an la thin a, mithi lei verh tih hming a put phah a ni. Hetiang lei ver an siam chhan hi an enkawl dam theih loh an awm dawn tih an hriat sa vang a ni a. Thi a chhuak an awm nual dawn tih hre lawk chunga siam an nihna te hi ngaihtuah chian chuan a rap awm lek lek a ni. Damlo tam zawk te chuan an natna chu an tuar chhuak zo lo va, a chang chuan darkar tinin mithi an awm ang a ni a. Chung mithi ruang te chu hmanhmawh takin lei ver atang chuan an thiar chhuak nghal thin a. Ruang te chuan an kawng tawp ber chu chu kawngah chuan an zawh a, a ruk thei ang bera thiar chhuah an ni thin. Chutia mithi an awm reng chung chuan an hnathawktute chuan beiseina a la awm thu te, treatment chu an damna tur a nih theih thu te sawiin damlote chu beiseina an la siam tum chang chang thin. Tichuan le, kum 1943 a lo her chhuak a, TB vei enkawlna damdawiin tawpna hun chu a lo her chhuak dawn ta a ni. A tawp a tawpah chuan mithiamte chuan TB enkawlna tur damdawi hmasa ber chu an siam chhuak ta a. Streptomycin, TB hrik do letna tur antibiotic hmasa ber chu hmuh chhuah a ni a. Thih ngei ngeina tura an ngaih thin chu enkawl dam theih natna a lo ni ta a ni. Nunna tam tak latu natna chu an do let ve thei ta. Thi mai tur mi tam tak chu chhan chhuah thei an ni dawn ta. Thu lawmawm tak ni mah se, damdawiin tam tak tan chuan tlak chhiatna bul a ni a. Chutiang bawkin TB veite enkawlna atan liau liaua an din Waverly Hills damdawiin pawh chu a reh ta em em a. Mi tam takin an pan thin, leng lo khawpa an inhnawh luai luaina thin hmun pawh chu hmun ruak mai a ni tawh. Thawm hriat tur a awm tawh mang lo va. Damlo an mut khah vekna thin khum te chu a ruak vek tawh a, damlohna tuar thawm te pawh chu a reh tial tial a. Kum 1961 ah kum 50 ngawt damlo an enkawl tawhna hmun Waverly Hills Sanatorium kawngka TB veite tana an hawn thin chu khar a ni ta. Mahse, a tawp tak avang hian a thawm a reh hlen dawn tihna chu a ni lo. Louisville Medical History-a hmun pawimawh tak a chang reng dawn. Thla rei lo te hnuah chuan mi tharin an rawn luah a. U Theiven Geriatric Centre-ah hman a ni a, kum upa ho chuan khum awl te chu an rawn luah ve leh ta a. A luahtu thar te hian mahni thawnthu theuh an nei a, a then chuan he hmun a cham hlen tur hian an thlarau te chu an rawn luhpui a ni. Kum 1961 atanga 1981 thlengin U Theiven chuan he building chanchinah hian bung thar an rawn ziah belh a. America-a hmun hrang nasa ber dinhmuna hlangkaitu pakhat a ni ti ila kan sawi sual lo vang. Kum 50 chhung lai ruang a lo chhuah char char tawhna hmun a ni bawk a, U Theiven hian a rawn belh chhah leh chiah a, chanchin mak tak tak leh hlauhawm tak tak a ngah phah hle a ni. Tunah chuan mi nung tumah awm tawh lo mah se, ni a tla a, Khua a lo thim chiah hian luahtu dangte chuan an awm tih an rawn puang ta thin a. Pindan tinte hian anmahni thawnthu an nei vek a, kil tin chuan thuruk an vawng vek mai a ni. Thim hnua he building chhunga lut ngamte chuan thil hlauhawm tak tak an tawng fo va, hrilhfiah theih loh thil mak tak tak tawn an nei fo a ni. He building hrangah ro ro pawh hian a bikin pindan number 502 na chu an sawi hran nasat lai ber a ni a. Kum 1928 khan he pindanah hian chhiatna rapthlak tak mai a thleng a. Nurse Mary Hillenburg chuan he pindanah ngei hian ama nunna a la a, a intihhlum chhan hi sawna pai vang niin an sawi. Kum li a liam leh hnuah nurse dang tho chu he pindan tukverh atang hian a tla hlum leh a, hei erawh a chhan hriat tur a awm lem lo thung a ni. Tun thleng pawhin he pindan hian boruak tha lo a la keng tel reng a, pindan chhung boruak chu a uapin a rit chur a, a vawt em em bawk a, hmun chep tak, boruak leh eng eng mah awm lohna hmuna awm ang vel a ni. Nipui khawlum em em lai pawhin he hmun tlawhtute chuan he pindan hi a vawh reng thin thu an sawi thin a, an thawk hu hlat hlat thin hial a ni. An thil tawn tam ber chu hmeichhe aw an hriat thin chu a ni a. Chiang leh fiah tak, vin deuh hian chhuak nghal turin chu hmeichhe aw chuan a lo hrilh thin a ni, an ti. Thenkhat chuan thla an hmu thin a, nurse thuam vara inthuam tukverh bula ding chu an hmu thin a, an han pan hnaih hian a lo bo leh daih thin. A chhawng ngahna ah phei chuan sawi neuh neuh a tam leh zual em em a, helai hmun hi TB vei na zual deuh te an dah thinna hmun a ni. He hmunah hian hlimthla che kual an hmu fo va, corridor ah te chuan a thlawk delh delh a, pakhat chauh an ni lo leh nghal. Heta hlimthla te hi thla dang ang an ni lo va, thim dum thim tak mai an ni a. Pindan thim vekah pawh hlimthla chu a thim zual bik avangin a lang thei thin a ni, an ti. A chhuat thing phelah te chuan ke hnuk ri hruih hruih thawm tih ang reng te, damlo an hnuh thinna khum ke lir ri te an hre thin. Thawm neuh neuh a tam thei em em a, khuh ri te pawh an hre fo thin a. Helai hmuna thla awm mite hlauh ber chu Creeper tia an koh hi a ni. Thla dangte chuan awmna hmun bik te, hranna hmun bik te an nei a. Mahse, he thla hi chuan awmna hmun bik nei lovin chu building chhungah tawp chuan a kal kual thin a, bangah te, ceiling ah te chuan a kal tlang thin a. A hmu tawhtute chuan thla lian tak a nih thu an sawi thin a, a pian hmang pawh duh duhin a thlak danglam thei a, a rawn lang a, a bo leh a. A hmu tawhtute ah hlau lo reng reng an awm lo. Thil hlauhawm hrang hrang tawng chhang, engah vak mah ngai tawh lo tute, paranormal investigator tih ang reng te pawhin chu thla chu an hlau hle thin a ni. Mahse, he hmuna thlarau awm zawng zawng hian hlauhna an thlen vek lo va, naupang timia thla nia an sawi, a chhawng khatna a thla cham erawh chu an hlau em em ngai lo va. A thla chuan chu building boruak chu a ti zangkhai zawk daih niin an sawi. A tlawhtute chuan a infiamna tur toys te an ken sak thin a. A tlangpuiin rubber ball an keng thin a, hallway ruak vekah chuan an han lir chhin a, an ball lirh chu a rawn lir let leh thin a ni, an ti. Naupang thla hian a lo infiampui thin. A chang chuan naupang hlim nui ri her her thawm an hre thin a, Bangah te chuan naupang kut thla hi a rawn lang a, a hnu rei lo te ah a bo leh thin. Chhawnglihna ah chuan thil mak tak, hrilhfiah harsa em em mai an tawng thin bawk a. Choka hlui hman tawh lo atang chuan chhangthawp ur thar rim hi a rawn nam chhuak leh rem rem thin a, a changin kuk ni thin thla chu an hmu thin niin an sawi bawk. A hna chu a la bansan thei lo va, a thih hnuah pawh a la thawk chhunzawm reng a ni maithei. Inzaina pindan hluiah te chuan physician hlui chu a la kal kual reng thin a, pen thawm an hre thin a ni. Ruang an lak chhuah thinna leiverh phei chu Waverly Hills ti hrangtu ber a ni. A thla ang zawnga inlar awm miah lo mah se, a boruak hrim hrim chuan hlauhna namen lo a keng tel a, Building hmun dang zawng zawng aiin chu hmun chu a vawt fal bik nalh a, a thimin a reh em em mai a. He lei vera lut ngam te hi chuan tawn an nei ngei ngei tih ila kan sawi sual lo vang. He lei vera lut te hi chuan thim chhah tak zingah chuan eng mak tak an hmu thin a, midang tumah awm ve lo mah se pen thawm an hre thin. A changin pen thawm chuan an hma a hruai a, a changin a zui thin bawk. Hei mai bakah hian thim zingah chuan thlir rengtu an nei anga hriatna an nei thin. A chanchin hlui avanga an ngaihruatna mai mai a ni thei a, a nih loh pawhin he kawng hi minungte khawvel leh khawvel dang inkalpawhna a lo ni pah reng thei tho bawk. Kum 2001 khan Charlie leh Tina Mattingly te chuan Waverly Hills building hlui hlutna chu hriain an enkawl ta a. A hlauhawmna chu hmuh kanin vawnhima ngaihna chu an hmu lian zawk a. History-a thil pawimawh tak, thil hlu tak a nihna chu hriain engmah khawih danglam chuang si lo chuan an vawnghim ta a. A ngai ang ang khan engkim a la awm vek a, tuman an khawih danglam lo. Hmanah mi tam takin damna beiseia an pan khawm thin kha hmun ruak, mi nung aia thla an tlangnel zawkna hmun, khawvel hmun hrang nasa berte zinga mi a lo ni ta reng mai a. He hmun hian hriat reng tur thawnthu pawimawh tak a keng tel a. He building hian na tuar rum ri te, tha thlah lova hnathawktute thawhrimna te kha a theihnghilh tawh dawn lo a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni leh rih phawt a, min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm em em a. Ka video te i ngainat zawng a nih chuan khawngaih takin he channel hi min lo subscribe sak la, tichuan video lo chhuak leh zel tur te pawh min lo ngaihchan sak zel dawn nia.